Hello guys. The like of my bul tuk heng da ti tur nge hi ka ru ha lu tu ka mom I ka chan da hi ka zot ta enge ka tiang o ka mai bul tuk tu ba ka ru ha proxia ka tia hey en ulamo ka chalte hi hey ka ti han a bul mo ti han a lang phak lo lang chu ma se I ka mai claim na lo eng lo ve bok nen khan lang sar ve lut tu ka ne si mom ti khan nuam hi ka te thei lawa enge ti la chang eng dam doi nge noi la chang nge ai chi nge noi chi nge ti kha khong in ko me na kha min lo da sagula mai bol chin de khin ti nge take care chin ti nge in ti chin ti kha shi cha tu ka mom ko sin da wen siam papa hey tiếng Việt lu anh tin mắm lo a chavek hey ka chal chia hi ni mai hete lai hi mo shi om to pani mai I chen te khan ti han ka chal ma sami ti han ka te ta mo te lo chu ka mai bel te khan lang a nel che te ka mo Saya tu em pokus lo, saya sendiri kan siam lo kan.